Pathian thu thiang ni mi lo ngai thla ang u chanchin tha mathaya bung som ni paru ka tangin isu an phiar tin heti hi ani a isu an chung thu zong zong chu a soi zo chuan a zir tir te hna ni hni achina kal hlen ku talo om don ti in ria a mihring fapa hi khen be turin an man tir don ani ati a chu milai chuan pui thiam lal berka ya fa an ti a in hual chung kotla ya chuan pui thiam lal te le van tlang upa te chu anin khoma isua chungam thlema mana an ti hlum theina turin anin rona nima sela ku chung chuan ni su se chu ti lo chuan van tlang zinga boina a lo om da ange an ti a bethania isua riak thi tin isua chu bethani khuwa a phar simona ina a omlain meiche pakhat alabasta boma riak rim tui to takkengin a hne na alo kala a choki lain a luwa aleya nima sela zirtir te chuan chu chu an hmu in an thin ura inga tan nge hetia ati boral mai mai ni he riak hi man tam taka shala mire thei te hne na pek thei ani si a an ti a isua ero chuan chu chu a hria tin an hne na meichia hi anga nge in ti boi ni kachunga hian thil thataka ti ani mire thei te chu kum kho a in hne na om an ni alom keiro chu kum kho a in hne na om tur ka ni lo he riak rim tui ka taksa a ale hi phum tura mi bua sei turin ati ani hi ti tak me vin ka hrila cheu khovel zong zonga khoya po he chanchin tha hi an hrilna apianga he meiche thil ti po hi ama hriat rengna turin an soi ve zelang ati a zudan isua man tira remti chumi hnuwa chuan somle pahnih te zinga mi pakhat zuta iskari o ta anti achu pui thiam lal te hne na akala ama chu kaman tirang cheu a enge mi pe kang ati a tin tangka som thu man buk sakta a chumi china chuan man tirna rem chang azong ta a azir tir te nen kal hlen kut cho tin changdoi dim tel lo ni hmasabera chuan zirtir te chu isua hne na an lo kala kal hlen kut chu eina turin khoya nge buat sei sak che ila idu an ti a tin ani chuan khopuya tu emo hne na kal ula a hne na zirtir tu chuan ka hun hnai ta a ka zirtir te nen kal hlen kut I ina kan ku tange ati e vati ang cheu ati a tin isuan an hne na ati angin zirtir te chuan an ti a kal hlen kut cho chu an buat sei ta a tin khua alo tlai lam chuan zirtir som le pahnih te nen cho an kila tin an eilai na ni chuan ti ani chuan ti tak me vin ka hrila cheu inzinga mi pakhat hian mi man tirang ati a tin an lungai ta em ema a hne na lalpa keima emni an ti ta thewa tin ani chuan thleng mi zen pui tu ngei chuan mi man tirang mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak kha na kal don ani nima sela mihring fapa man tir tu tur mihring chung chu apike chu mihring chu piang su sela atana thazo kang ti in a changa tin aman tir tu tur zuda chuan a changa rabi keima emni ati a ani chuan a hne na ni e ati a lalpa zanria tin an eilain isuan changala a mala som saka aphela tin zirtir te hne na chuan a pe a la ula eiro u hei hi ka taksa ani ati a tin nowala a lom thu asoya an hne na a pe a inza in ro u hei hi ka thisen swalte ngai damna na mitam takta na chuak tur thu thlun na chu ani nima sela ka hrila cheu kaparama nangma ni ne na athar ka inni a thlen ma lo zong tuna china grep hrui ra ami hi ka in le to lawang ati a tin la an sak zo in an chhuaka olive tlanga chuan an kalta a veteran isua a phat tur thu tin isua an hne na zan ina hian in za in ka chung thuwa lung ni lovin in om vekang beram veng tu chu ka vuwa anga beram rual chu an darang ti ziak ani si a nima sela ka thole hnuwa galili rama in hma a ka kalang ati a petera ero chuan hne na an za in I chung thuwa lung ni lovin omma sela keizong lung ni lovin ka top lawang ti in a changa isuan hne na ti tak me vin ka hrila che zan ina hian ara khwan hma in nangin voi thum mi phatang ati a veteran hne na I thina a chuan thi ve don ma ila
ka phat top lawang che ati a chu tiang bok chuan zirtir te zong zong chuan an ti ta thewa Getsemani huana Isua tong trai chumi zo a chuan Isua chu anni ho nen hun pakhat Getsemani an ti chu an thlenga tin ani chuan a zirtir te hnena sotaka va tong trai chung zong heta hian lo thu ro u ati a tin Petera le Zebedaya fapa te pahnih chu a hruaya alungai na lo mang ang ta ema tin an hnena karil ru alungai ema thina khophial ani heta hian ula mi ven pui ro u ati a tin tle min hmalama avakal hleka abok khupa o kapa a thei chuan he no hian mi pelul ro se nima sela keima thu ni lovin nangma thu thu ni jok ro se ti in a tong tra ya tin zirtir te hne na chuan a lo kala anni chum hi lina ron hmu a ti chuan petera hne na ekhai nangin dar kar khat po mi ven pui theilo ani mo thlemna a in lu lo nan in ring ringin tong trai ro u tharau zong in a peya ti sa ero chu achak lo ani ati a tin voi hni na a avakala atong trai le a o kapa ka in lova hei hian mi pel theilul lo chuan nangma thu thu ni ro se ati a tin a lo kal le a anni ho chum hi lina ron hmu le a an muta chuak hle si a tin akal san le a avoi thumna a athu soi ngai soi na tong trai le a chumi zo a chuan zirtir te hne na a lo kal le a an hne na tu na zong mu hil ula chol to ro u ngai te u a hun chu a lo thleng ta a mihring fapa hi mi sual te kuta an man tir don hi tho ula ikalang u en te u mi man tir tu tur chu a lo hnai tak hi ati a Isua an man tin ala soilai mekin zuda somle pahnih te zinga mi pakhat chu alo thleng ta a ama rual chuan pui thiam lal te le khaziak tu te le upa te hne na ta mi pui tam tak khandai le tal tum kengin an lo thleng boka tin aman tir tu tur chuan chin chhia na tur lo hril lok dia ma ka fo apiang chu ama ani ang manang che u ti in ti chuan Isua chu avapan ta nga la chibai rabi ti in a fop tangoi ngoya tin Isua na hne na thiana iron kal chan chu tiro ati a chu vele Isua chu an chela an manta a tin ngai te Isua ho te zinga pakhat chuan akutina bana a khandaya phoya pui thiam lal berboi chu asata abenga sa thlak saka tin Isuan a hne na I khandai kha adana ada le ro khandai roi tu zong zong chu khandai ve ka an thi don si a tuna po vantir ko sang ruk mun som le mun ni aya tam jok mi ron tir sak turin kapa hne na ngen theilovin miring em ni le nima sela ngen angila engtin nge pathian le khathu hetianga alo om tur thu hi a thlen theyang le ati a chu milai tak chuan Isuan mi puite hne na chuan khandai te tal tum te kengin suam hmang man tur ang mai in min man turin in lo chuak ani mo pathian biak ina ni tin zirtirin ka thu thina min man si lova nima sela zol nei le khathu te chu alo thlen theina turin heng zong zong hi alo om ta ani hi ati a chu milai chuan zirtir te zong zong chuan ama chu an thla thlama an tlan bo ta veka Sanhedrin ma a Isua an hruai tin Isua man tu te chuan pui thiam lal berkaya fa ina le khaziak tu te le upa te om khom na a chuan ani chu an hruai ta a nima sela veteran hlata ka tangin ama chu azuya pui thiam lal ber in hual chung kotlai thlengin tin avaluta atop na hmuturin chhia hlo te zinga thu ve a tin ama an ti hlum theina turin pui thiam lal te le ro rel tu ho zong zong chuan Isua hek na an zonga hretu der tam tak local ma sela an hmusi lo nakina ero chuan mi pahnih an lo kala he mi hian pathian biak in hi thiata ni thum chunga sale theikani ati e an ti a ti chuan pui thiam lal ber chu ading chuaka a hne na engma ini chang lo mo heng hian an hek na chi eng ti zia nge ni ati a Isua ero chu angoi renga tin pui thiam lal ber chuan a hne na pathian nung chalin thu ka pe ache Krista pathian fapa chu ini emo min shilro ati a Isua na hne na ni e nima sela ka shrila che
tun hnuwa mihring fapa hi thil ti theina ding lama thu a van chhum chunga local in la hmudon ani ati a tin puithiam lal ber chuan a silfen te a pot thera pathian a soi cheta hretudang enga nge kan ngai to ang ngai te u pathian a soi chiat zia chu tu na in hreto e engtin nge in ngai ati a anni chuan thitla kani ti in an changa tin a hmaya chilan chaka an hneka then khat chuan nang Krista tu in nge beng che min hril ro ti in an benga veteran isua aphat tin petera chu pona in hwal chung kotlaya chuan a thu a tin nula pakhata hne na alo kala nangpo isua Galilee ramami hne na om kha ini hi ati a ani ero chuan I thu soi chu ka hre hau lo mai ti in an za ama a apha a tin sum huna awa chhuwa vele nula dangin ani chu a hmu a chuta omte hne na chuan he mi po hi isua Nazareth mi hne na om kha ani hi ati a tin chu mi hring chu ka hrelo ti in chhechamin a phale a tin reilote achina akianga ding te chuan petera hne na nangpo anjinga mi ini ngei mai itonga a hria talom an ti a tin ani chuan chu mi hring chu ka hrelo ti in an chia in lo in chia acham ta a tin ara khuang ta ngala tin petera chuan isuan ara khuan ma in nangin voi thum mi phatang ati thu kha alo hrile ta a tin a chhuaka a tap ta zoi zoya bungsom ni pasari na isua pilata hne na an hruai tin zing alo ni chuan puithiam lal tele wantlang upa te zong zong chu isua ti hlum turin a chung thua anin rona tin an phuara an hruaya ram op tu pilata hne na an peta a zuda thi thu tin zuda aman tir tu khan isua chu thiam lo an chantir ti a hriat vele a in chira tangka somthum kha puithiam lal tele upa te hne na chuan a ron la le a mithiam thisen kaman tir khathil kalo ti sualani ati a anni ero chuan chu kan tan enge puyang nangini ti ti in turo an ti sana tin ani chuan tangka chu hun thiang hima chuan a pailu ta akal bova awa in oklum ta a tin puithiam lal te chuan tangka te chu an la a hei hi tholom bo ma da thiang love thisen manani si a an ti a ti chuan an in rona mi khwal te phum na turin bel votu hun chu an leita a chu wang chuan ani chu mi hun chu tun thlenga thisen hun an ti tak ni chu mi lai chuan zol nei Jeremian tin tangka somthum an chiaraman Israel tha tu tenemo an chiaraman chu an la a lalpan min tiam angin bel votu hun manatan an pe a tia soi kha lo thlengta ani pilatan isua achal tin isua chu ramop tu ma chuan adinga tin ramop tu chuan juda telal ini em ti ina zota tin isua na hnena ni e ati a tin puithiam lal tele upa ten an hekla in engma ina chang lova ti chuan pilatan hnena an hek na zozai cha hi ihrelovem ni ati a tin kam khat ma ina chang lova chu ti chuan ramop tu chuan makati hle a isua thi turati ani tin ram op tu in kutni a chuan mitang pakhat andu apiang mi puite chu achua sak thina tin chu milai chuan mitang hming thang tak baraba anti chu an neya chu ti chuan an ron in khom chuan pilatan an hnena tu nge chua sak che u ila indu baraba nge isua Krista anti achu ati a it sik na awangin ani chu an man tir ti a hresi a tin ro rel na thut pha a chuan a thut lain anupuin kha mi fel tak chunga khan engma ti su vo ina hian ama awangin mumanga thil tam tak katwar ani ti ina cha a tin puithiam lal tele upa ten baraba dila isua ti boral turin mi puite chu an thlema ram op tu ero chuan an ni ho chu abia a anni pahni chu atu zo nge chhuwa sak che u ila indu atile a tin anni chuan baraba anti a pilatan an hnena isua Krista anti hi engtin nge kati ta kangle ati a an za in ani chu crossa khen be tirro anti a tin ani chuan inga mo inge ati swalni ati a nima sela anni ho chu crossa khen be tirro ti in an au chiama ti chuan pilata chuan engma ati theilova
abuai deuh deuh zawk dawn tih a hriatin tui a la a mipui ho hma chuan a kut a sila he mi fel thi senah hian ka thiange nangnin in tih ti in ti ro u a ti a tin van tlang zong zong chuan a thi sen chu keimah ni chunga le kan fa te chunga umro se ti in an changa chu mi zo a chuan baraba chu a chhuah saka isua ero chu a bua a cross a khen be turin a peta a sipai ten isua nui za siam nan an hmang chu mi zo a chuan ram op tu sipai te chuan isua chulal in an hroi luta an pol mi zong zong a hne na an ko khoma ti chuan a puan te an hli saka puan sen an sin tira tin hling lukhum an phiara an khum tira a kut ding lamin luang an ken tira a hma a an thing thi a chibai zuda telal ti in noi za siam nan an hmanga tin ama chu chilan chhaka luang chu an lak saka alua chuan an vua a tin nui za siam nan an hman zo in puan chu an hli saka ama puan te chu an sin tir le a cross a khen be turin an hruai ta a isua cross a khen be thu tin an kal chhuah lain kurini khua ami a hming simona an hmu a chumi chu a cross pu turin an mana tin golgotha an ti hmun an lo thlenin chu luru hmun ti na ani wain thur englo kha ne na pol a in turin an pe a nima sela a tem vele a in du talawa tin cross an khen be zo in thum vorin a silfen te chu an in sema tin chuta chuan an thu a an venga a hekna he mi hi isua zuda telalani ti aziak alu chunga an bela tin arwal chuan suam hmang pahnih an kheng bet ve a ading lama pakhat a vei lama pakhat tin mi ve piang te chuan an lu thingin nang pathian biakin thia tani thuma sale tu intidam ro pathian fapa ini chuan cross ata khalo chuk ta che ti in an ti ela chutiang bukin pui thiam lal te chuan le khaziak tu te nen ti elin midang ma atidam thina mani a intidam theisi lo israel ani alom tuna hian cross ata lo chukang hmiang ti chuan ama chu kan ringang pathian a ring alom ama hi adu chuan tuna hian chandam ro se pathian fapa kani ati si a an ti a suam hmang an khen be ve te po chuan chutiang bok chuan an ti ela iso athi tin chofa khuna chin beliang mun hun thlengin khovel alo thim ta veka tin beliang mun hun lai vel chuan iso chu ring takin eloi lama sabak thani ti in au chhuaka chu ka pathian engange mi kalsan ti na ani tin akiang ading then khatte chuan chu an hria tin he mi hian eliza akawani an ti a tin an zinga mi pakhat chu atlan taknga la sponsor la a wain thurin a che khata tianga atara a han in tira tin midang te chuan omro se ama la thaturin eliza alo kale mo i enang u an ti a tin iswa chu ring takina aw le a tharawa thla ta a tin ngai te pathian biakin puan zar chu achung lama tangin a hnuai lam thlengin a lo thler chuak ta a tin lirte alo nginga lungpui te alo khichata thlan te alo in honga mithiang hnimu hil to te taksatam takpo kai tho in anom ta a chung te chu a thole hnuwa chuan thlan a ta lo chhuakin khothiang hnima chuan an luta mitam tak hne na anin lar ta a tin sipai za ho tu le a hne na ri suwa venga om ve te chuan lir nging le thil om zia te chu an hmu in an hlau ta ema he mi hi pathian fapa ani ngei mai an ti a tin chuta chuan mei che tam tak arong bol sak chung zela galili ramatanga iswa ron zui tu te chuan oma lataka an thira chung zinga chuan mari magdalini te mari zakopale jose nu te zebedaya fapa te nu te an tela isua an phum tin tlai lama lo ni chuan mi hausa a hming josepha ari mathai kho ami lo kala ama ngei po chu isua zirtir ani a chumi chu pilata hne na avakala isua ruang chu adila tin pilatan peturin thu a pe a ti chuan josepha chuan ruang chu ala a puanzai sin fai takina tuama ama thlan thar lunga kerkua ka chuan a zala thlan kongka chuan lunglian takaluma aluma akalta a tin
chuta chuan Mary Magdalene le Mary dang chu an oma thlan hma zona chuan an thu a thlan veng tu tur tin atuka chuan chu in rin ni zo tu kani puithiam lal te le farisai te chu pilata hne na an khom hoi huaya kapu chu ti der tu chuan adam lai khan ni thum china ka thole ang ati ti kan hrenga chuti chuan thlan chu ni thum ni thlenga veng thaturin thu pero chuti lo chuan a zirtir te nama chu an varu hlawanga wantlang hne na mi thizinga ta a thole ta ani an ti da ange ti chuan ti der na hnung jok chu amasa ai khan a thalo le zualang an ti a pilatan an hne na veng tu sipai te in nei alom kal ula in thei ang in ven thattir te chu ati a chuti chuan veng tu sipai te nen an vakala thlan chu an ven thatira lung chu an chin chi a bung som hni pariat na thole na tin cholni tlai taka ni sari ni masaber tura khwa awardonin Mary Magdalene le Mary dang chu thlan en turin an kala tin ngai te lirna sa takin alo hinga lalpa wantir ko wana ta alo chuka lung chu aron lum sona achunga athuta a mel omzia chu kol phe angani a silfen chu vur angin awara ama an hlawa wangin veng tu te chu an khura mithi angma in an lo omta a tin wantir ko chuan hmeichhia te chu abia a an hena nangni chuan hlau su u isua an khen be akha injong ti ka hria heta a om to love a soi ange in a thole to kha amut na mun hi en ron en te ma u tin kal thuai ula a zirtir te hnena mithi zinga ta a thole ta ani ngai te u Galilee rama in hma a akale chuta chuan ama chu in hmu ang ti in hril ro u ngai te u ka hril to che u hi ati a tin lau le lom em chungin thlan atang chuan an kal thuaya a zirtir te hril turin an tlan ta a tin ngai te isuan an ni chu atoka chibai u ati a ti chuan an ni chuan a ke pha te chu an vawana chibai an buka tin isuan an hne lau su u kalta ula Galilee ramakal turin ka unaw te vashil ro u chuta chuan min hmu ang ati a thlan veng tu te thu soi tin an vakal lai chuan veng tu sipai then khat chu khopuya an valuta thil omzia zong zong chu pui thiam lal te hne na an vashila tin upa te ne an in khoma an in ron zo in sipai te hne na chuan tangkatam takan pe a zana kan muthil hlanin a zirtir te an lo kala ama chu an ruta ani ti ang cheu tin ram op tu in chu alo hriat chuan ama chu kan thlemanga lungkham lovin kan siam ang cheu an ti a chuti chuan tangka chu an la a an hril ang zel chuan an ti ta a ti chuan tun thlengin chu mi thu chu zuda te zinga an la soi huai ani a zirtir te hne na isua a inlar nima sela zirtir somle pakhat te chu Galilee rama isuan tlang ruat saka chuan an kala tin ama an hmu chuan chibayan buka then khatero chuan an ring hlela ti chuan isua chu an hne na alo kala anni ho chu abia a leile wana thune ina zong ka hne na pe ka ni to chuti chuan kal ula namti nami zirtira te siam ula pale fa pale tharau thiang hnim hninga chuan baptist ula thu ka pek zong che upom turin zirtir ro u tin ngai te u ke kum khwa in khovel top thleng po in hne na ka om zelang ati a ti hian mathaya bungsom hni paru ka tanga bungsom hni pariat kan lo chhiar zo le ta a kan thu chhiar telal panmal min som sak tha uro se amen